ด่านโปเชตูเตเฮียนทิลสวลตีอินตลานเชียดจางอันในโฟเทรนนิมาเซลาอาจางจวนอันมิถาเตจวนอันทานปีละมาจังอินผู้บาลักจางอันในโฟไหมตุนจุมาจวนตัวทัดตูเตอันมิถาเตนอันชานคุมเตกันตาลังเวเลโดนอันเออาฟงมิสวลกันเอ็นมาสักเบอร์ตูฮีอาฟงอันนี้ยารินเหลาเดวินเกลย์โรลปอยสอยเหลาตักเมลปูอันเออารุกะเก่งปฐุมอินกบฮ่องกงมีเตนนาทกตูรินอันลาอันนาตูจูมีเตอันทั้งอาโอติร์ตูราเทมจูอันเอกุมสังจะกัวสมกัวปะกัวคานอันบิตุมปะขัดจูเฟนเมนยีฮีอันเอเฟนเมนยีฮีจันขัดจูฮ่องกงเฮเก่งเฮียนอันมันเก่งจวนดอลลาร์สิงห์ปุยซาเปตูรินอันตียาขัดจัวเฟนเมนยีเชนันเฮียนเก่งเตเฮียนหัวนันมังมาเซวันโดยคลากตะกินขัดจัวเฟนเฮียนเลียมาตดนูวินอาบอระละจุดที่ไลน์เก่งเมมเบอร์เตโรอลซัมเตยินมาลัมปันินอันกัลทุงอาฟงติเหลาฮิจูอาฟงปุยคุยนาเตลเวเฮียนมุมังชะลาวตักตักอันในชาวจานาเฟนยีคลาจูอัมโฟตาไมนิตัมตักจูมุเทโลวินเอามาทิลเข่งจวนอติอาอันนี้เบอร์อโตปะอาฟงจวนอตัวเทตังังโลวาปุลิสเตจูอันเบปบตาอติระปุลิสเตจวนอันริงโลวาอันรินดานินอาฟงจูมีบุมตุมอันนี้โลปนมีอาเอโมอันตียานิมาเซลาอาฟงจวนปอยอันข่อยน้ำมุนเงียจวนปุลิสเตจูอาชัวยาจุดตักจวนเฟนเมนยีตักซาจูหมูชัวอันนี้ตาเมอร์เมดดอลชงจวนถูรูปอันเหล่านี้ที่จวนเก่งเมมเบอร์ปฐุมอินน้ำหน่อยเตจูมันนี่อินดำชุงเจลตังตัวราอันชุงโรเรลอันเอนิมาเซลาอาฟงเอโรอาเจเลนเทนันทุเชตัวอาจังทงอาฟงจันจินฮีจันจินดูโลตักจูอันเอโฮเซเฟเรราเฮป้าฮีอัตอยจงอินมิสวลดิกตักอันเอกุมสังสกุสมเรียดปนิคานกุมสมปัสริมีนีอินปาร์ตีนาอากาลาสุตาตักจวนกุมสมปฐุมมาอุปาเกรีแอนโจเปกแนนอันอินตงโฮเซจวนทิลเองมนิจูเปอินหน่วยละมาจวนชุกขักปุยอตุมานิมาเซลาเกรีจวนอดุเหลาทูอินอเหลาช้างโฮเซเอโรอินหน่วยจวนอิชุกโคปังตีอินอาช้างเล็ดเวเลทงติจวนเกรีจูหน่วยชุกขักนะสเตปาจวนอันนำทัตาอัตลักนะเฮียนเกรีริงรูจูอติเลียที่จวนโฮเซเฮียนที่รับทักตักจูเกรีจุงอาเฮียนอติชุนซอมเกรีตักซาจูอินาจังจวนละชัวกินอันเชนอมเตบัตลาร์หน่วยจวนภูมิตาอันเอทศสมปัสริอารังนูวินเกรีรวงจูหมู่ชัวอันนี้ยามาเซปุลิสเตจวนอ่างไงนาอันเชลโลเลอาชันจูทุเชตูตูมาอันอมโลวางอันเออามาเอโรจูกุมสมปัสริชุงเฮียนโฮเซจวนจันตินที่บอยตูอัตโอเซียเชนอามันอาศัยดานินเกรีคลาจูอามาที่บอยตูจูอันเอจันตินินเกรีรักทอมจูอาเรเซียเชนาเฮเฮียนอามาอติอาดเวกทัวสอยเฮวางเฮียนกุมสมนิโดนารัลนัวปุลิสเตนเฮนาจวนกาลินอินปวงตาอันเอเฮฮีเกรีคลาผู้บาลักตุมนาอันนี้ริงเอ็มกุมตั้มตักรัลโตมาเซทุดิกจวนเนนาอัจังอันเอดิจวนเกรีนูเลปาเตจวนอันฟันูทัดตูจูมิดเงยินอันหูเวเลบกบีมสันการจิรีบีมเฮียนนุปุยเนโตอินปัลิมเทตักนีนมุมบายาอาเจงะมาเซบอยนปักขัดอันเอบีมาอุณาปาจวนอนุปุยจูอาซาร์บอยเชนบีมาจวนอาอุณาปาจูวอยตัมติโตเลาตูรินอาชิลชีนานิมาเซลาอาอุณาปาจวนอาตบสันดูเลาทงบีมาจวนอันนาวหัวดนัจูนิตินอาจวลตาเตลเตลานิขัดจูอาหัวดนัจวนไงเทเลาหุนอาเทงตาอาอุณาปานุนนัจูลักสักอาตุมตาอันเอ
police te le bi ma chung te chuan thil thlen dana chuan angai na an shelo hle nima sela thil rap om deuh chu kar khat hnuwa bi ma chuan anaw o chu a he chhotana anaw chuan a hran khum tur thu le adam chungin mu theilowa a siam tur thu alo hril zantinin bi ma chu amumanga anaw chuan alo rek thina she om ati thin hle atopa chuan atur theita ngang lova bi ma chu achungte bula chuan ain puangta bi ma chungte chuan police chu hrilvele in dam chung jail tang turati ane bi ma unaw pa hi athiam lo jok ni ma se bi ma thil ti dan chu hriat thiam na anei reng lo Terry Child kumsang zaku somriat panga khan hepa hian kumsom pasaria upa Jenin sigala chu anun na alaksak Terry hi man niin kumsomli pakhat jail tang turati ane ma se hetia jela omlai hian thildang tam tak ati thin in puan na anei bel chungzinga chuan mitam tak nun na alaksak te atel ain pun danin mi sompani nun na alaksaka ma se hengzinga mi pangate nun na alaksaka wang hian man ani chau zok korta chuan thurap tak soi chua aneya heng ami tha te a soi chu na chan chu a tha tak te thla chuan an hran khum wang ane ti hian soi chun zomin heng thlasang laka a zalen theina chun chu mi thi te chu ama tha nge ani ti mi puima a ponzar chu ane a sel chunga chuan ami tha tak te chuan voitam an lo en reng thin thu le amumanga a thluak chu an lo ei sak thin thu a soi a tualthattu a soi chu hnuin thlarang te chu an bo zui vele ane heng thlarang te hian an thi dana an lung oi lo wangin phuba la turin an lo kir le ani mai thei Mark Bridger hi misual tak UK mi ane kumsan hi sompani khan Mark hi a chena khopuya chuan atlang kola chuta tak chuan me chenau pang kumnga upa April Jones si chu amuta April Jones si chuan Mark kar omna lampan chuan akala hei hi adam lai an mu top na ber chu ane Mark kar chuan asua Mark chuan hei hi accident ani thu asoi ma se police te chuan second railo te chung po athu soi chu an oi saklo an hnuwa an chui chu nain atarlan tak chu Mark hian hei hi chan neya ti ane Mark chu dam chung jail tang turati ania ma se an hnu reivak lowa Mark chian ain mei chu jail tanga chua ania ti chuan thilrap tak ponzar ane Mark chian pain asoidanin Mark chuan a sel chunga April Jones si thla chu amu thin thu asoi April Jones si thla chuan ti thain zana po Mark chu amu theilo thin ani nataka chuan Mark hian aphu ve reng ni in alang Adrian Dow kumsang hi som khan Adrian Dow hian nupakhat Jennifer Stewart chu anun na alaksak Ottawa Canada parking lota he thil hi atia achan chu zan ania mi tu ma mutu anom lova police te chuan angai na an selo hle kumthum chung chu he pui khoi na thleng hi chui chua ani lova police te pon malak na an nei to lo ma se ni khat chu mi pakhat Adrian Dow chu police te hna chuan ain puang atira police te chuan Adrian chu an ring lova ma se zo na an zo hnuin thil pakhat tualthattu chin a hriat tur thil a om ti chuan Adrian a hian zo na zong chu a chang dik vek ane nima sela hei hi amak em na chu ane police te chuan Adrian a chu engwanga tualthat nge ani an zo hnu chuan anin a soidanin music lama ai zon na chu a tran chodona hei hi lo chin chela mi tuemo katha chuan rapper thatak kanidon ani achan chu mitam takin tualtha na chungchang an soiwang ani ati ma se engwangin nge Adrian a hian
he thu hi a soi chu chan niang le Adrian a chuan ti hian a soya Tualthattu chuan Jennifer thla chu a mu fo thin thu a soya nikhata ringot pon Jennifer thla chu voitam achunga a thlo thin thu a soi he ba ka hian zana a khuma chuan a lo ding thin ane Victor Ameuga kumsan hi som pathum khan Victor Ameuga gana mi chu taxi ya achunga mase chuti hun tak chu Victoran taxi driver atha hun tak chu ane ni masela chu chu du tok lovin taxi driver dang nunna alak sakle ti chuan Victor chu atlan chezuya ama ero chu ami tha tak te thla chuan a ran chun zom thung amu manga chuan ami tha tak te thla chu a mu thina chu ba ka amutlai te chuan an lo beng thin Victor chu zan tam tak mu thei lovin aom ta a topa chuan a thil ti chu a thian te hne na chuan a hril ta ti chuan Victor a thian te chuan rang takin police te chu an hril vele ngal Victor chu reilo te hnuwa man ni in Tualthattu ani ti ain puang ta ane ain chir zia thu asaya mase dam chung jail tang tora ti ane jail chunga chuan jail tang dang te hne na Victor chuan apoi khoyang chu ti velo turin ashila mi tu emonun na in lak sak chuan in mi tha nge thla chuan a ran khum ve mayang chu ti hin ashil ane ole tuna chuan ingai dan hri talo hun vele ta e Tualthat na sang sanga an mi tha te thla ranga khan engkhange hlom berai hriat vele komen lama milo hriat tir ve don nia tunrumatan chuan khati zong kha ani e